Video te kan en ho hmain thu tlem han sawi ka duh a, hemi part eight bik hi ka buai em avangin duh ang pawn ka uluk thei lova, sawi sual leh tih dik loh tam tak ka nei dawn a, chungah te pawh chuan khawngaih takin min lo hrethiam hram hram ula, tin video hi like leh share min lo pe ve bawk dawn a nia. Last episode ah khan Bioi Nutei leh Bioi chu lo awm dunin Bioi Nutei chuan Bioi hnenah chuan Khawngsang Mountain zin kawng chu a hlauhawm thu leh ani pawh fimkhur turin a lo hrilh a nih kha. A tuk zing a lo nih chuan Ziafana te thian ho pawh an mission neihna hmun tur Khawngsang Mountain lam pan chuan an lo kal a. An thlen hma chuan Blood Seeking Beast ten lo bei thutin Ziafana te thian ho chu an tal buai hle. Blood Seeking Beast te chu an tam em avangin an buai hle a. Linga senior chuan thawm hriain a hexagonal mirror hmang chuan shield a lo siam nghal a, a shield eng avang chuan Blood Demon te chu hlauvin an kal bo ta a. Taijian Temple leh Fengjian Valley mite chu lo kalin Queen Jingsek Master hnen atanga tanpuina diltu te chu an lo kal a. Tichuan Ziafana te thian ho nen chuan Kawngsang Mountain lam pan chuan an kal ta a. Chuti an kal lai chuan Rosie chuan thawm hriain Demon ho chuan Ziafana te thian ho chu an rawn attack a, mahse an him thei hram. A khuk em avang chuan engmah chu an hmu thei lo va. Demon pakhat chuan Zefana chu lo beiin tichuan Zefana pawh chu a lo indang a. Demon chu mei khuaah chuan kalin a bo ta daih. Chutih rual chuan Zia Vele mite chu Demon ho chuan an hruai bo daih a. Demon ho boss lo langin ani hi Nian a ni. Chu lo kalin Linga senior chuan Tin nge i la dam chhuah theih tih chuan a lo zawt. Mahse Nian chuan chhang duh lovin Linga te ho chu a va attack ta nghal zawk a. Linga te ho pawh chu lo inbum ve in mahse Demon pakhat chuan Ziafana chu pet leng lawpin Ziafana pawh chu a tla khu luih. Demon dangte chuan Ziafana thisen chu dawt lo tumin Ziafana stick Demon Vis chuan Demon ho chu ring takin a au va. Demon ho chu lo kal khawmin Ziafana blood sucking method hmanga a that an han hmuh chuan mak chu an ti hle. Ziafana ngei pawh chuan mak chu a ti hle a, a stick vang a ni tih reng a hre lo. Demon pakhat chuan Nian hnenah kan thianpa chu an that tawh a han tih chuan chu veleh Demon zawng zawng te chu an thianpa ruang kengin an kal bo ta nghal a. Demon ho an kal zawh an kal bo zawh tawh hnu chuan Ziafana te thian ho an kalna tur lam pan chuan an kal a. Hma lam pana an kal lai chuan Ziafana stick chu Demon energy a hip avang chuan a lo eng va va a. Blood Flaring Hall an va thlen chuan Rosie i chuan thawm hriain Demon ho chuan Ziafana Ziafana te thian ho chu an lo attack a, mahse Rosie i chuan a a suar hmang chuan a lo ti darh vek. Demon ho chuan Ziafana te thian ho chu an lo hual bet vek chu niin Senga chuan a magical fan chu hmangin meikhu in a hual vel a, engmah chu an hmu thei lo. Second Demon chuan a thianpa phuba lak tum chuan Ziafana chu a bei a, Ziafana pawh chuan chu pa chu a lo bei ve nghal. Mahse Nian khan Ziafana chu lo attack in chu chu Rosie-in a han hmuh chuan Ziafana chu a tanpui ve nghal a. Hunter Demon te lo langin Hunter Demon te chuan Ziafana te thian dun chu an bei a, Rosie-i chu an man. Ziafana'n Rosie-i an man lai a han hmuh chuan thinrim hle in Rosie-i chuan Ziafana hnenah chuan a nunna chu hlut lo turin a lo hrilh. Mahse Ziafana chu thinrim hle in chung mite ho chu a bei a, Rosie-i chu a chhan chhuak thei. Tichuan Rosie-i nen chuan tangkawpin Hunter Demon te chu an bei a. Mahse Nian chuan Demon Technique Scanner ai hmang chuan Ziafana te chu a rawn bei a. A mit chu ti chhuakin Rosie-i sword ah chuan a zuk a zuk dah. Stefan-a chuan a hmawlh mang chuan Demon ho lo attack na chu a lo dang a. Nianin chu chu a han hmuh chuan mak chu a ti hle. Ziafana chu thinrim hle in tichuan Niana te ho chu Ziafana chuan a va attack ve nghal a. Nian chuan Ziafana chu na taka hnekin Ziafana ka atang te chuan thi a lo chhuak a, khamah chuan a tla thla. Chu chu Rosie-i chuan a hmuh chuan Ziafana chu khamah chuan zu umin Ziafana kutah chuan vuanin silk chu a siam ta nghal a. A lehlamah ve thung chuan Nian Nian khan mipui ho chu lo dang betin Nian bawk chuan tu in emaw kan treasure hlu tak an an ti chhia tiin a lo sawi. Linga senior chuan hexagonal mirror kha lo la in Niana chu a va attack a, mahse Niana chu a sirah chuan a lo awm a, silk sirah chuan a lo awm a. Rosie-i leh Ziafana kha lo langin Rosie-i chu chau tak hian a lo awm a, Ziafana chu nikhaw hre lovin a lo awm. Rosie-i chuan Ziafana chu buaipuiin, Mahse chutih lai chuan Demon Skillers ho chu lo kalin Rosie-i chu an lo attack a, Rosie-i chuan shield chu lo siamin Ziafana chu venhin a tum hram. Mahse chung ho chuan Rosie-i Spirit Power chu lo hipin Rosie-i chu a chau tawh hle. Chumi avang chuan a silk siam pawh chu a lo darh ta vek a. Ziafana hmawlh kha lo eng va vain chung Skeletor ho chu Ziafana hmawlh chuan a lo hip a. Rosie-in a han hmuh chuan mak chu a ti hle. Chutih lai chuan I Demon Tree chu a lo lang a. Hei hi Ziafana hmawlh kha a lo ni. Red Eye Demon Tree chuan Rosie-i leh Ziafana chu a rawn bei a, Rosie-i chuan lo bei ve letin. Rosie-i chuan a power te chu hmangin Red Eye Tree chu a bei a, mahse a hneh lo. A power te chu a hman zawh tawh avangin Rosie-i chu a chau tawh hle. Red Eye Tree chuan Ziafana leh Rosie-i chu a lamah chuan pawt pheiin Rosie-i chuan Ziafana chu harh tur chuan a han au va. Ziafana pawh chu lo harhin Eye Tree in Rosie a man tih a han hmuh chuan Ziafana chu thinrim hlein a stick hmang chuan Rosie leh Ziafana chu an chhuak thei a. Ziafana chuan Red Eye Tree chu va beiin A tawp a tawpah chuan Ziafana chu Red Eye Tree chu a hneh thei. Ziafana chu lo harh chhuak zawkin Rosie-i chau taka awm a awm a han hmuh chuan Rosie-i chu a hil ta nghal a. Rosie-i chuan nuam lo chu a ti hle, a chhan chu Ziafana pawh a chauh avangin Rosie-i chuan Ziafana chu inhil turin a ti a. Mahse Ziafana chuan a thusawi chu a lo ngaihthlak sak duh lo. Chutih lai chuan. Biawi leh a nutei kha lo langin Ziafana'n engvanga chulai hmunah chuan lo kal nge an nih tih a han zawh chuan Biawi chuan Ziafana hnenah Blood have dropped lak tuma an kal ve tho thuin a lo chhang. Ziafana'n chu thu a han hriat chuan mak chu a ti hle. Biawi leh a nutei chuan Blood have dropped chu Singjuan set. ten an lak duh avanga tih der turah an ngai a, chuvang chuan Ziafana te thian dun chu an an pahnih chuan an bei ta nghal a. Ziafana te chuan shield chu lo siamin mahse rul lian tak mai hi an hmaah chuan a lo ding. Biawi chuan rul chu attack a han tum chuan a nutei chuan a lo dang a, chu rul chuan amah beitu lo chu tumah a tihnat ngai loh thuin a lo hrilh. Mahse Rosie-i chuan lung chu chhuih palhin a thawmah chuan rul chuan a lo hria a, tichuan Ziafana te thian dun chu a lo bei. Ziafana te thian dun chu lo awmsawn hmanin Ziafana chuan a hmawlh hmang chuan rul chu a lo bei a. Bioin Ziafana'n rul a bei tih a han hmuh chuan Ziafana chu a lo bawihpui ve. Tichuan, an pathum chuan rul chu beih chu an tum ta a. Mahse, rul chu hneh lo hlein Ziafana te chu an leng dawrh. Ziafana chuan Rosie-i chu pawmin hmun him lamah chuan a dah ta a. Tichuan Ziafana chuan rul chu chhaih buaiin Biawi leh a nutei pawh kha lo an lo awm mai mai bik lo, rul chu Ziafana chu an beihpui ve a, mahse an pathum pawh chuan an hneh lo. Chutia mang ang taka an awm lai chuan Biawi chuan Hawi kualin thil eng va va hi a han hmu a, chu lampang pan chuan Biawi chu a kal ta nghal a. Ziafanan a han hmuh chuan Biawi chu um ve nghalin rul chuan a rawn attack. Ziafana leh Bioin puk an va thlen chuan puk chu rul chuan a attack na avang chuan a lo inchhilh a, Bioin Ziafana a inhliam tih a han hmuh chuan buaipui a han tum a, Ziafana chuan a lo duh lo. Bioi chuan luhlul viau lo teh tiin Ziafana chu a lo hau va, Kan inbei hma a i thih hlauh chuan a tha lovang tih chuan Ziafana chu a lo hrilh. Mahse Ziafana chuan Demon in min chhanhim ka mamawh lo tih chuan a lo chhang a. Bioin chu thu a han hriat chuan mak chu a ti hle. Thinrim hle in Bioi chuan engtin nge i hriat tih chuan Ziafana chu a han zawt a. Ziafana chuan min rawn attack min rawn attack atang khan Demon i ni tih ka hria tih chuan a lo chhang leh. Bioi chuan Engtin nge ka tel loin helai hmun hi i chhuahsan thei ang tih ka hre chak khawp mai a han tih chuan Ziafana chu thinrimin chhuahna tur kawngka chu a zawng ta nghal a. Biawi chuan kal rawh, ka tel lo chuan i chhuak thei chuang lovang tih chuan Ziafana chu a lo au el vel. Rosie-i kha lo harin a bulah chuan a thiante pawh an lo awm a, mahse Ziafana an hmuh loh avang chuan an mang ang hle. Tichuan Ziafana chu zawng tur chuan an kal darh ta hlawm a.